ole tun lai chu ka boy de leka channel lama po karon upload khat le dewa voina chuan nikoma Christmas in che karon upload ani ni kum top lama khan kan boy khop maya hun kha kan nei lawa Christmas decoration vel po kha kan ti thei don lo mokatia amaro chu Christmas ni ma ninga vela khan hun kha kan nei thei lau maya thei angin Christmas tree te le room kan han cheya chumi chu kan chei lai vel karon upload ani mi chen khatan hi chani na ho mai thei amaro chu thil da chat nan ti hian acha kati awangin YouTube channel te po ron siam kania te chuan khi Christmas tree te khi kumli vel chu kan mang toin ka shia khi mi khi amma khanin chelut tuk mai kha kan manga thir zai ten kan chon khom china boy thla khop maya tuna mi khi chu khi ati bar vel po khi azia khop maya chuwang chuanin kan mang rei vele de olek to ma se la tha em mani ti chuan cheidu dan hi ka nga lutuka amaro chu hun hek lo turang ber te kha kan ngai to via cheina hun kha kan nga vak si lo nen ni le zan khat vel chau kha kan che ni to na mi hi ti chuan ki thir zai khi bora kha ang de ang design kha kan lo hmuto in ka ringa kha ngang khan kan ti china rin ai takin a thir zai po khi lo enge a bora kha turang hian a lo hau tak reu khop maya ka tilak lo to sia ka in chhir che pani chuan to na kan chei lai khian zingdarli vel ani toin ka sia chuan kanau hian min ti puya min lo men pui ve chang ani ki thir zai te lo khata ti chuan tuna balls kan tar khi kan han en wanga thir zai a khan awm khan an nal lo lu thoka kan da thale veka chuan ki lights khi thir zai a khian katibetta achia te po hi ol sam don viawin ka sia ti chuan kan han chei zara kanau te hian min puya atok kha lo ni toni khi zana khan darli danga vel then kan che a zinga tho ve le tang han che le ngala ti chuan khi cushion te po suk te lo nga ya ti khan kan han sule lopa ti chuan kan han chei chhun zom zela nikum lama decoration omsa te po ka mang ni khi panel khi ka uruma panel board kan man bang hi ala oma chu fireplace chunga khianin da hi katum na rei to ni kom masa a katum to nia maro chu hun kha kan nei thin lo wangin ti khian kan bela tuna bel po khana kina chuanin kha lo de ulaka design khan lati katumani ti chuan khi kan parda khi kum tina kan lak chwa ve zia awar le sen kha kan han la chuak le a ti chuan cushion cover te kan han thla ka helai room hi chu lian vak lo ti zong thei a kan zong ati khian chuan nikoma nge present box kan tom sa te kha ka da cha a chu fireplace chunga te khian kan hung le anga chu video a hianin lang to lo ani ti chuan tuna tropiloka thun me khi Flipkart ta tlom uchuak lutuka kan cha khania kum enge maza chu min dai ta a komina chuan min dai to kher lo mai theini apwan te khi apan to khop maya ni suk te po do lutuk to lo ni ti chuan khi kan lo chei zo ta a komina chuan ma dewa chei to ila achang he ko te hi achang lutuka voice over nei po hi a ha thlaka ngai thlak te po anuam lo deuh mai thei ani ka channel mi lo clear sak tu zong chunga lom thu ka soinon le